Vuin hian independent an sualna wanga khawrauh santa a karmara khawchan chin tawi te kan sawi anga kan sawi zawh hnuah a khawcheh vel te kan fang ho dawn ani. He khua thingkung leh hnim hrang hrangin a bawh rup mai hi a karmara khua ani a lungalh thei lei chuahna hmuna hmanthin ani. Abkhazia Georgia Black Sea rambial vela awm ani. Indona wang leh economic inthlak danglam wangin kumsang khazukua somsari a mi sanga lai cheng te khan an chuah san pa a tunah hian hemi rambial lo luah hmasatu mi samthum pangal chauh an cheng tawh ani. Sakhuana hian Christian le Islam chauh an awm bawk. Indona wangin apartment le factory tam tak rauh san ani a tunah chuan ghost town mipui chen loh na hmun a lo ni ta ni.